Mithivuina an kal chu a ra surna sat em awangin yang cheng khawkawng chu an al hle a zan thil ani bawk si nen he hlian a te chu a pu thian tha em em pu sunga te inah chuan an riak tari ngawt a mak tak mai in thil rim eng emaw tak hian a ti rui deuh tlat mai bathlarah chuan a va chhuak a chutah chuan hmeichhe pakhat mi a an tih thin ziangui chu a lo thu reng a a hmai leh ke ah te chuan rawng a lo kai nuai nghe nghe chu nu nen chuan tumluk pawh awm mia lo chuan an mu dun zui mahse chu nu chuan a thinlung chu a luah zui ta tlat mai a deputy manager in a fiam pawh in a nuaisa ve thei lo he leh hrawng chhungkua te chuan an pu te lo inbiak rem tawna angin an tu te ve ve chu inneih tir an tum ta a Felix a chuan mi a ziangui han neih tawp mai chu a hre ve hle in a lang voikhat ma a taka an la in hmu ngai lo leh ngal a pate he lianah chuan hmuhpui tumin a hruai mek chu ani si a inhualna chu ti tawp sak turin a ngin phei char char kawngpuiah chuan hmeichhe pakhatin thil lem a lo ziak mulmul hi an va hmu a ziangui kha a lo ni reng mai he lianah chuan a va khai ding lup a a nihlah chuan a lo kuah ngal hmak a hming te chu a sawi ve thei mai an chhiahhlawh te chuan an lo zawng hmu ve chiah a he lianah chuan hruai sawn a lo phal lo pawmlukin inchhung lamah chuan a luhpui ta a ziangui tlanbo awang chuan a chhung te chu an lo mang ang hle a bikin zuiani chu a then rim zual a painting exhibition an neih hun a hnai tawh si a ziangui chu ziahzawh tir vat vat a duh tawh wang ani chumi ni pawh chuan he lianah ten lo kal dawn tih a hriat awangin a lo inchei parh ve raps ziangui chu a chhuk duh si lova a roomah chuan he lianah chuan a hruai tawp amah chu a vah pa nupui tur ani tih reng reng a hma khan a lo hre lo lemziak chi hrang hrang hi a lo awm teuh a lo hnawk hle bawk zuiani chuan lo zuiin ka lemziak te hi a hmu thin a a thiam ang ang hian a lo ziak ve mai zel a lak tlak vak lo nain nuam a ti ve hrim hrim a tiin a lo sawifiah zung zung he lianan a chhuahsan hnu chuan ziangui chu a beng hripa a lo nuih kher bawk nen a thin a ti rem zual hle kapu in ro zawng zawng i hminga a lo dah vek hi chu a pawi ngawt mai hetiang mi a tiin a mungah te chuan a chhuih zui hram he lianah chuan zuiani chu lemziak thiam tak angin a hre thin a lemziak te pawh chu a ngaina hle bawk mahse beiseilawk mi a lo thil a thleng ta a hmaah an inremna an lo siam tawh inneihna chu thulh an duh thu sawin min hre thiam ula Felix a leh ziangui te inneihna kha chu ti hian tawp tawh mai rawh se a tih chuan puzite nupa pawh chuan puitin an lo nei mia lova ro khawmtu a nih mai bakah an fanutana lemziak tu pawimawh tak mai ani bawk si a an bula awm tir zel chu an duh ru daih zawk a lo ni a nihna takah chuan ziangui nu kha pusi pa Mr Songa Khan fanu tan a lo la ni awm e mihui phai deuh hlek pasala neiin a fanu pawh hian a chhun ni in pizi chuan a sawi Felix a la chuan ro a khawm dawn te a hriat nu khan a nu in nei tura a ti lui tlat bawk si awang khan nei mai pawh chu pawh a lo ti lova an awmpui pu helah khan ziangui chu a lo ngai zuang ru deuh nge mawni han chul vel deuh thuak thuak te chu a ching fo mai a thil tha lo erawh chu a ti ngai bik hlawm lo pawsawng a lehkha ziak awmna a hriat le hriat loh chu a rawn zawt leh a a thu ro chhiah kha a ni ber ziangui chuan a chhang dul mia lova suni erawh kha chu ziangui lakah hian a fel hle a he lianah hi peacekeeping union president ni lai sual leh khir zet anga tlang thang ani na in chutiang anga sual chu a lo ni lem lova rin aiin a rilruat luangin ni a awl sam riah vin ziangui chuan a hria a chu a tum ber pawh niin hman tangkaia puzi te chhungkaw phubalak chu a lo tum ru reng mai zawk a lo ni chumi awang chuan mi a ang chuan lem a lo changder vel mai mai ruahna sak taka a sur awangin kawng a nal leh dawn a chumi zan chuan an riak leh ngei dawn tih ziangui chuan a hre thei a mumangah Mr hi an anu ruang a paih thlalai leh puli te nupa ina an thlir mai mai lai chu a hmu leh a thlanin a lo bual hu vek mai thla phang tak chuan a thang har a anu thla chu hmu zuiin khua tum chuan a bo leh dai a hlohna chu a rawn re chawp chilh ve leh ngal mai a
mahse thinrim na chuan ala khat ring thung anu phuba alak ma chu atop san dawn lo rinlawk ang nge in helian a chuan ziangmui chu a rawn zawng hle a pawna thingkungah chuan a lo lawn mek tladerin helian a chuan a lo man chata ka zawng chi a ti ve zai khumah a dah pawh chuan a zuan zel a a inpawm tir char char a chet dan atlak tak tak te chu helian a lawm zawng tak mai a lo ni leh zel a a hliam erawh chu a hmuh mai lo rimdang lam tak a hmaah a hriat kha colour sen bawm ami chu a ni tih a hriat a hei hi tu pek che nge a tih chuan ka u nau nu tih in a lo chhang ve zai a hrai rui an tum ni tih chu a hre chiang ta ruah sur a piangin ziangmui hi a hre chhuak chiah tawh leh nghal a zuia nila khan ziangmui chu a lo kek hrep ringawt a helian a bulah khan engei sawi painting te kha i siam vek ani thui sawi ani chiang mai nilo se min langai ven ringang ka painting pek te kha a ngaina sin tunah chuan enga tan mah min ngai tawh lo niin ka hria tiin a tlawh zui hrep a ziangmui erawh chu a ngawi reng thung zanlaiah chuan bawm senah tuite chu kengfar duah in a chhuak a lighter chuan a hal zui chutih laiin chhiarhloh ten helian a chu ziangmui room ah a riak tih an hmuh thu a nu hnenah chuan an lo hrilh a zuia ni chu a lo hrilh ve mek an vai chuan an thinrim hle helian an a neih vaih chuan painting an siam tir thei tawh lovanga an in leh ro sum zawng zawng te a chhuahpui vek mai anga a neih sak vek ang tih te chu an hlau hle a an arte lu kawn lol mai dawn ani thah daih mai te chu tha ber chuan an hreta a mahse an inchhim lampang chu a kang hluah hluah mai tih chhiarhloh ten an rawn hrilh thut mai chu an mang ang tak zet inkang chanchin chu helian a pawh chuan a lo hre ve thuai a ziangmui chu a ngai thaw em awang chuan an in lam pan chuan an tlan let le ani chuan lo sei sa hrep a suni pawh chuan chelbet tlat bawk puzi an reh hlum a tum lai takin helian a te chuan lo thleng phei hlo mai a silai an rawn chelek tak awang chuan an che zui ngam ta bik lo mahse ziangmui chu hruai sawn an phal lova yan cheng chu a ruah sur duh em mai zinjawah ni chhuak ka va hmuh tir ve lawk a nge tiin an hruai haw lui tho general manager erawh chu a lo thinrim khawp mai lu chengah mi sawn i nei a thul thakin ziangmui kidnap turin i va kal daih emaw tiin a lo zawt tuar a a thi tep a lawm mu le hmeichhe pawisa lo chan him te chu kan trade union mawh phurna vek a lawm ani tiin helian a chuan a lo chhangdam thluah a ziangmui lo thawin a lo kual leh thlawp tawh ka lawm hi aw tiin parda te chu a va hlim a nichhuak eng mawi tak mai chu hmuh in a thlir deuh deuh a ban te chu phar chhuakin nilum te chu a ai a helian a chuan a lo pawm leh nula general manager te pawh khan an lo en tawp tawh a dual vel bawk si a an ner nang nang mai a hnu deuh phei chuan helian an naupang ang mai a chhawn chhai thin awang chuan naupang chia cheibawlin cheibawl su a hat loh tawp hi a report atang pawh in mental disorders a tliah ringawt a lawm ani a pa kha a chiang vak lova a nu kha that a amah pawh saw bawm chhungah kum chan ve vel chu khung ani awm e chu wanga lawm tawng pawh thiam tam lo pawn an chhuah tir ngai lova general manager in a lo ti pawh in engah ma ngai lo mi adik tak pawh ni lo chu a in call pa ngai ve theih ngei a in bei sei tlat ani fate pawh kan la nei ve anga kan fapa hming tur atan chuan heda pau anianga kan fanu tur chu tia a ngai tua lai velin secretary chuan sawng chhungkua ten lo tlawn tum thu chu a rawn hrilh a tukah chuan hmeichhe pakhat zia i hian tawk a ani chuan ziangmui chu a thik hmel hle helian a la chuan kanupui tur ani hi a lo ti hmiah leh nghal a ziangmui pawh chuan hawtawh ang a lo ti vat bawk nen an inpui lamah chuan an va leng phei ta a pu chuan a lo thlek vung vung a nau erawh chuan cute a lo ti hle thung a lemziak tur te chuan hruai sawn daih a tum helian a chuan a lo phal lo nasa mahse a hruai lui ta thova a bulah chuan zan in chu hetah riak ve ula nak tukah sawng chhungkua ten an lo hruai le tang a lo ti thut a teuh lo mai ka pu ka phal reng reng lo helian in a lo tih chuan
buaina siam suang che a ho le ngai pasal hual nei lai ani saw kapu kha te chu kan ti top dei to kha than tumalom pusonga kha na ro an hu chia wangin an ngai theilo an ti du da hle bawk awamak ngai ve mule chu tiang ani tak sia chuan ka hre thiam lo hle mai nangman ching fel mai ro pawn lamah chuan ziangui chu a hlo hmel deuh hian a lo rak le vanga unau nu min beng to su a ti taka chuan heliana chuan a lo pom nola a chhungte bula chuan let tir a tum to lo hle an vai chuan an ti du da in kut an thlak fo thin ani ti chu a hre thiam to tlata lemziak te pawh chu ziangui kut chhuak thenkhat te nen chuan in ang a ti ta riau mai a ama zia vek zawk chu a nia ringa chui chian ngei chu a tum bawk zanah chuan a nau nen khan an mu dun tih a hria a tuia in hlanin a roomah chuan valu ṭhu in a mutna lamah chuan a pawm phei dai a nau khan a lo hmu reng chu niin milian khat pawisa pek tiamin a kal chu a hup sak thei hram ziangui lo har chuan heliana bula a lo mu dei mai chu maka ti hle a chawi sawn lai pawh kha a hre miah lo a rukin a phone chu ava hmanga suni chu ava bia heliana khan pawisa min pe a kan khua ka haw dei tawh a lum a lo ti chuan a that lo chu tikha nom la keimah in ka chingfel tawh mai ang ka pu thu ro chhia ania painting kha heliana hian a kawl dei a kalak liat hle fata ngai ani ti in khawl chu a dah zuia heliana lo ham chhuak bui bui nen chuan an in tok thut toilet zawng ang deuh chuan a in sawi ve zai a tukah chuan zuiani te pa fa chu ziangui hruai haw tur chuan an lo kal ta ngei a mahse haw tir chuan lo phal ta ho lo mai kawr chhuak thar nalh deuh mai te chu lo hak tirin an lo duat khawp mai a amah pawh chu tha taka betlunin min ngei chu an tum ve tak nain a lo duh bik ho lo a lo nuih dan leh min kual vel dan atang chuan zuiani ngai chu a ti tha tawh lo hle a reipaw awm zui lo chuan an in kai chhuak hlawk hlawk pu berlah chuan exer la ang deuh chuan lo phar kualin a ke chuan puzi chu a lo thlawh zui a pheikhawk ke phah te chu a thlawn hlawk mai a tih pal lui tih hre rengin heliana chuan a lo nuih kur kur a nau leh ziangui te hlim taka lem lo ziak dun chu hmuh in a nau chu chhuak tur chuan ava thlem lung awi leh thei hlo a ziangu in a lo en tak karah chuan love lem te chu ava siam ve ta ringawt a nupuiah nei che ka du ani tih in a hrilh zui mahse ziangui chuan a ngaih ven duh lo der tlata min duh ve lo ami tia a lo zaw leh pawh in a chhang duh lo phuba a lak ma chuan engthila ma in hnam hnawih buai a tum lo bur rilruna takin heliana pawh chu a kal sawn ta a ni dang angin a hmu thangam tawh tlat lo khawia a lu han chul vel te pawh chu a hriah ru deuh ṭut tawh doctor hnenah hruai an tum tia hriat chuan a hu phurh ru hle a doctor bulah chuan a duh sawi tur a cha in ziangui chu a chhuat san ta a doctor chuan lo enin a thil hmuh leh hriatah chuan a nung hmel leh nui rira pom tak tak te chu a hmu nawn leh a a hlau hle chutiang chuan a awm tak tak thin a chuvang chuan mia tak tak emaw an tih phah fo thin ani heliana chuan a lo thla muan vata doctor chuan chutianga a awmna chan chu zawn chhuah a ngaih thu leh enkawl dan tur pawh an hriat chian theih chauh tur thu zawin hmangaih taka lo enkawl phawt mai tur chuan a cha paintinga a zia thenkhat te chu a thil hmuh thin te an ni tih chu heliana chuan a hre thiam ta a thilra pawm pui pui te an lo ni hlawm chu engwanga hmu thin nge ani tih a hriat theih nan sawng chhungkaw history te chu chui chian vat a ngai dawn ani engwangin nge a nu kha a boral tih te pawh an hriat chhuah a ngai ang ziangui mu hil chu a lo har a a hlim thu sawiin a nui ver ver zuiani khan i lemziak te hi ama ziak anga sawiin min lo thawnh thin ani ti ro min tlawn nan a lo hmang tangkai vel mai mai ani hi a chak lo viau ang heliana na lo ti chuan a hmang tangkai ti chu a hre chhuak mai ang te a hlawa buaina a duh lo thu a lo hrilh vat mahse heliana chuan a phubalak na chemteah pawh chuan hmang dawn sela pawih a ti miah lo lemziak tlem a zawng hmang chuan painting exhibition chu zuiani chuan a nei ta thova heliana leh ziangui te pawh chu sawm an ni ang chuan an va tel ve zuianin unau nu min lo ngai tawh em a ti chuan a hming mawiah a lu chu a lo buk sak ve mai a
vice president hriat a chuan lemziak te chu zuia ni kut chhuak ani lo tlata hriat thu chu a rawn sawi chhuak ta phóng mai a chu chuan zuia ni chu a ti hlau thawng hle chutah Mr Huang a lemziak thiam tak mai chu an rawn hruai lut ta a ani chuan lemziak thenkhat te chu zuianin a ziah tir ani thu chu a rawn sawi chhuak ta vek mai mahse ani chu lo la pha ve tang a puh hming chhiat tum ang te chuan a lo puh le dai lemziak i thiam tak tak ani te chuan i nih na dik tak te chu pho lang la ani mai alawm tiin live painting nei tur chuan an tir ta a chung laia awmte mai baka a duh a piangin an en theih tur chuan an live sak zui bawk a kadam tha lo lutuka ni dangah kan ti mai dawnim ni a ti pawh in minute sawm vel chu chualila i ziah tho chuanga yang ani lo chuan mi in an ring hlel vek dawn chiasin an ti zel bawk si a tih ngaih na hre lo chuan ziah ve ngei chu a han tuma a thiam ngang si lo chulai hmuna awmte pawh chu an thin a rim hle a lemziak thiam si lo engwangin nge i zianga in sawi ve char a milem mai lo ni hi daw sawi hmang tiin an phun khum ta hre pa helianah chuan ziangui chu lemziak tur chuan a ngen zui ve ta zai a ani pawh chuan hnial hrein a duh zawng tak lem chu a va ziak nga zung zung chhum kar atanga lo lang lai lem chu a va ziak zo ta thuai a thiam an ti hlawm hle beseina leh zalenna entirna ani thu chu a sawi chhuak nghe nghe dawt vek ani hi ka beidawng dawn chuang lo tunge kani chu in la hre khawpang sawng chung ko fan a upa ber kani hi tiin zuia ni chu a tap tawng zuah zuah a an hruai sawn ta dai chawl hahdam tura room lam a pan lai chuan zuia ni thinrim in hro sa thawm chu a hria a lukhum percent khumin a va pan hnai vuin chui hlim bawk maw i phut tawk i hmu ani kha tiin ziangui chuan a va beng hre pa helianah hian i hmang tangkai mai mai ani tih a hriat hunah chuan i chak lo ve viau ang zuia ni chuan a lo ti let ve thung in la hre dawn khawp mai in vai hian kanu le kapu an awm lo hnu a min enkawl dan te kha a mal te te in ka rul let vek dawn cheu ziangui chuan a ti le a mahse an thusawi te chu helianah chuan a lo hre vek te a hre chhuak a in puang ta law law a engkim chu a tir atang a rua hman na vek ani thu le rimna deuh te pawh kha ama dah vek chu a lo ni a painting ah chuan thil pawimawh tak a awm awangin lak let a duh si a in ngaih zawn tirin an inah chuan a in hruai haw tir a lo ni helianah pawh chu a lung awi vak lova hmang tangkai viau mahse pawh a ti lo nain a tir atanga bum anihna chuan a tin a ve lo thei lo ziangui chuan a lo khaw ngaih hle a a duh ve tho tih lan tir nan chuan a lo muah vangvang a tukah chuan ei rawng te a lo bawl sak diam bawk a helianah pawh chu a lung awi ve le mai mahse a pu ro leh khachung chang erawh chu a sawipui tha duh vak lo chutih laiin zuia ni erawh lung chhiavan kai hian a lo tap haw a ziangui kha mi a lo ni miah lo helianah pawh kha hmang tangkai mai mai ani lem chang ani saw min hrilh vek ani min ti chhe vek dawn life ten lem min zia lui tira tiin a hlo hmel hle a pa pawh chu a lo hlau thawng ve tanta engkim an chan hmain a pa thu ro chhia lehkha kha an zawn hmuh vat vat a lo ngai ta ni suni kha zawng chhuak tur chuan mi a tir zui ngal ani chuan hruai haw chu a va tum ngei a mahse helian a mi tir te khan an lo nang ching pu he chuak chuan hruai sawn ta a hmun pakhatah hruaiin helian a le ziangui te nen chuan an dawp zui engwangin nge ziangsu hre khan yambei kha a neihna chan yambei khan a that in ti si a a tih chuan puzi khan ziangin nu in turah khan damdawi a pawlh a a khumah khan kan hmu tir ta ni a duh thu a chi suala uiре san angin ziangi pa khan a ngai ta a thin a rim lutuk a rilru chiang vak lo a lo ni bawk nen khan a thu hlum ta ni amah pawh kha a in ti hlum dai a chutah pu ber pawh khan thil nin a dik tak chu a hre chhuak ta vek si a a dam lo phah zui ta a thi hma khan thu ro chhia lo ziak fel dim diam tawh chu niin ziangui tan hian engkim a lo dah vek si a tum angin thil a kal tel vani puzi a ka thu rual puina chan pawh kha a ro sum zat ve min chan tir a in tiam wang ania
ziangui nu luya paitu pawh kha keimah hi ka ni mahse thil dangah chuan in hnam hnawihna ka nei lo ania a lo ti zung zung a ziangui rilruna lutuk chuan a nu a paihna a ban te chu a lo zai sak ve nghe nghe helianah chuan lo dangin ro relna dik tak a hmuh theih nan pui ngei chu a tiam zui ta a ama awm pui turin suni kha a lo awm rem chang hlo bawk nen in ngai leh in tla hlel tak chuan an in kuah wang a helianah chu mi fel tak ni a a hriat thu te chu suni pawh chuan a hrilh nghe nghe engtia awm sial nge tum a zawih rawh chuan engmala hriat thiam bik ri lo thu in a lo chhang a pa in bawma a khungna hmunah khan helianah te chu a rukin an va kal a chutah chuan milem a ziah sa tam tak a lo kal san nghe nghe a khawngaih hle an inah an va kal chuan zuiani thinrim chuan a dawh kilh hmang chuan ziangui chu lo vih hlum a tum a mahse helianah khan a ban chu lo dawh in a lo chhan chulai hmunah an va kalna chhan chu mi pawng sual leh thah tum thubuaiah rin hlelh a nih thu leh Mr. he pawh a in puan fai vek tawh thu chu an va sawi a puzi chuan a lo hlau lo khawp mai mahse a rin ang maw chu a lo ni lo an hruai bo zui ta dei a helianah chu kut hi zawih zawih a awm laiin ziangui hlau thawng chuan a tlan bo san dei niin an ngai a a chhan pawh an hmuh zawh tawh lo wang ani mahse ni chuan damdawi a lo lak sak lek chu lo niin a in lak pa ve tih reng nen helianah chu a mi tui a lo tla hman enga ti nge ngawi rengai kal bo dei min tlan bo sani mu ka tia sin ti in a lo kwa a ka hman pawh em a lawm a thina sa bawk sia tiin ziangui chuan a lo chhang kumsawm paku chhung kha kan nu leh suni te bakin min hmangaih ngai lova chu wang chuan mipa leh hmeichhe in hmangaihna hi ka lo hre thiam ngai lova ni tunah chuan ka hre thiam ta dam chhungin kan awm dun reng thei tawh ang tiin ziangui chuan a lo tiam zui a nu an paihna hmunah khan va kalin a lu ru leh sam te chu an vala chhuak ta a chu ve leh a nu thla kha hmu leh in hlim takin awmla in enkawl tha viau ang che ti in a lo hrilh a a lo bai lo a a ral zui ta dei mai a lu ru pawh chu a pu te an phumna thlanah khan an phum zui ve ta a thu ro chia a thuh rukna painting kha helianah chuan a hma in a lo hmu chhuak dei tawh a lo dah that sak diam tawh fing a ti hle nghe nghe mi a ani lo ti a lo hre chhuak dei tawh chunga a lo adir vel te kha ziangui chu a zak leh hnu hnu ama aia fing pasal a nei dawn a nih hmel e a hmangaih em em bawk a ani aia tha hi khawvel pawh hel chhuak sela a hmuh a in ring tawh lo hmeichhe tan chuan min hmangaih tu te hi an hlu ber reng ani a tawp nan zuiani chu a damdawi in awmnaah chuan a va thlawh a ani chuan a lo hlau hle i nu leh pa te kha chu an thi dei tawh ania tia a hrilh phei chuan lo khawih a tum a mahse a ke chu chein in an lo thlun sak a khawih pha bawk si lo chu a thin a rim leh sual hle a mi a ka ni lo min chhuar a u tiin a rak vak vak an in pawh kha an va hal ral ta veka an in chu lianin ro pui hle mahse harsatna natna hriawmna leh a hmangaih tak tak te a channa hmun ani awangin a tan chuan a ngaih hlu tawm lem lo hun liam tawh te chu theih nghil a an chhung kawlem a lo ziah tawh anga chhung kawhlim awm tak din pui turin helianah chu a thlang ta zawk ani a vui khat nan a lem te chu helianah chu a zia luih tir a a thiam vak lo nge a lo hmuh tir phal mia lo an in kawi zawr zawr hnu chuan a chhuh phut thei ta hlo mai a lem ziak hei hi a lo ni lem ziak lam chu an in zir tir nasa a langai viau dawn a nih hmel e a tawp ta